Ma engan min dawr ve la tia hei a thawmhnaw lo dawr sup sup ro chuan a tlawm ropui chiah cheng sawm a ti ni hei cheng sawm in maw a vai khuan cheng sawm vek a mi a nih leh maw pakhat cheng sawm maw a nih leh pahnih sawm ngai ni phal em pahnih sawm ngai in phal tho maw a nih leh pathum za in ti ta la a harsa ang a. A ni leh hetiang hi hetiang hei he mite pathum hi pathum pathum zai in ti la pakhat cheng sawm a nih chuan chin ang a aw buai thlak e lawk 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 hei en la pathum zai ni phal em maw ngati nge min tlawm ve dawn lo mi pathum za te chuan a harsa ang a harsa ang a a va buai thlak e pakhat cheng sawm a nia pathum za te chuan maw. En rawh a ni leh a ni eng zan in ngei phal kha lo en la khawi ka la nghal dawn hei ai a in duh umm ka lei lo mai ang a phal bawk si lo pathum zai in pakhat cheng sawm a nia pathum zai in phal bawk si lo engtin nge ka ti ang aw hei 20 ka nei a pakhat chiah lei a phal bawk si a buai thlak khawp mai. Cheng sawm min kir pakhat 20 ka pe cheng sawm min kir pakhat chiah ka lei dawn ni pathum zaiin a phal bawk si lo pakhat cheng sawm a nia a bawi thlak khawp mai mai eng bye bye lawk rawh bye bye lawk rawh umm min lo dawr zel lo te ti ve la min lo dawr min lo dawr ve dawn u nia umm.